Zo video channel ah ka lo lawm a che. Tun tumah chuan thlahrang hmuhnawm tak tak te kan thlir ho leh dawn a ni. Awle hmasa berah chuan tuna kan hmuh ang hian khilai khian thla a lo kal a, a piah lawkah hi hmeichhe pakhat khian hna a thawk mawlh mawlh mai. Khi khi awmze nei map loin khi kha thla khan a rawn sawi sa ni ngei tur a ni. A let tawp tawp mai khi a tawpah phei chuan a tlu der a. Khilai khian kan hmuh ang khian khi thla kha a la kal phei leh zel a kawr var a ha a nih kha. Hei ve thung hi hepa hian chhuar hi a hawng a. Mahse mak tak maiin khi chhuar a hawn atang khian khi a taksa khian a kaw chhungah khian eng emaw ramhuai lut ni ngei tur a ni a awm dan khi danglam ta vek mai a kut te khi phar a khi awmze nei vak lo hian. A khawsak phung hi mihring khawsak phung pangngai a ni tawh lo hrim hrim a khi. A khup te khi a hawi her re re pawh hi dik tawh loh hi a thing thi a he laia dawr neitu nu ni awm tak pawh hian a lo hmuh hian mak a ti hle a khi a la kawk zui leh nghal a a awm dan hi ngun taka en chuan a kaw chhungah ramhuai lut ni ngei tur a ni. A tawpah chuan khi a tlu der mai. Hei ve thung hi naupang te hei khum atangin engemaw tak hian a hnuk a, chhuatah a hnuk tla hei saw lamah a hnuk phei a hnuk phei lawp lawp mai. Hepa hi kawr dum ha pa hi confi takin hei corridor a phei a. Mahse a chauh loh val tlai sawn a tawng dawn tlat mai. Saw engemaw thla sawn a rawn nawk tlu tawp mai a saw a hnuk leh nghal a ke ah. Mahse vanneih thlak takin tlaiah sawnin a tawp san mai a, a hlau hle a hei. A rawn tlan let phei ni hmanhmawh takin. Thimi te pahnih ve thung khi. A thau zawk pui khi enge maw hriat ni khi helaiah khian a tlu tawp mai a engemaw thla chuan a rawn khawih ni ngei tur a ni khawih tuam lo a tluk ngawt thu chu awm lovang he thil rem ve thung hi mak tak maiin mihring tum a awm si lo khianin hi a tla leh thin a khi. Khitiang hmunah khi chuan thil rem fel a har viau ta ve ang. Khi awmze nei lo, an her lui lui an chim rum rum mai a ni. He room chhung ve thung choka hi khi eng eng emaw khi a tlu a, kan hmuh ang khian chhuar chhuar kawngkhar te a inhawng a khi. A inpaih nuaih nuaih mai a ni thil. Engemaw chang khi chuan an reh ve vang vang a khi kawngkhar a rawn inhawng leh a chhuar kawngkhar he lampang ding lama mi pawh hi a inthen lawp a khi a chunga mi inhawng leh a titu chuan awm a ni helaiah hian awm chu an awm a ni mahse mit lawng chuan a hmuh theih si loh heng ho hi thleng a invawrh leh a khi a hmunah chuan a bengchheng duh viau ang khi eng eng emaw. A invawrh chuai chuai mai. Dawhkan chunga khi eng eng emaw te pawh a tla a. Khi thleng a invawrh leh nawlh nawlh tawh a. Chhuat an lam hawl hawl mai ni khi thleng pawh. Chair te pawh a ni hei dawhkan a rawn invawm a nih kha. Khi gala naupang khi a hnung lamah khian emaw ni pawt tu hian a awm thin a sirah khian nge ni. An pawt phar leh lawk mai thin a he naupang hi. Hei khi laia thu hi helai banga awm lai pawh hi hei sir lamah pawt tu an awm a ni a nu hianin a chhan mai mai a ni chhan lo se chuanin khawiah emaw tak chuan an pawt phar nasa ang chu. Khi nu hi mah chauhin khi dawhkan hmawr a khi thu a confi khawp a. Thawm eng emaw chu hriat a nei nge ni hi. An hawi vel a mahse tumah hmuh nei lova. Phone ni awm tak khi a kheuh nauh nauh a khi phone a hmang. A tuaima tak chu a bia ni ngei ang. Umm kan hmuh ang khan a bula chair var khi a rawn tawlh dawrh mai a khi a hlau hle mai. He lam kila hi nik lama hi a insa seng phei a hei. Rawn tlan chhiat a tum a mahse a tlan chhiat tumna lamah khi dawhkan a rawn tawlh phei a inkhar hmiah mai. A chi ai lutuk khi nikhaw hre lovin a let der a. Eng emaw chu che chu awm khi camera kan hmuh ang pawh hian hei thil che ang deuh chu awm a ni umm thutthleng a inpeih leh a awle khati zawng kha tun tum video a kan thlir ho theih te chu an lo ni leh ta a hmuhnawm i lo tih ngei ka beisei.